ก็หวนช่างอากุมาหันชุดจวนกุมสมนิจวงเวจูอัลยมตโอเมเกหิหวนละมาเฮียนเสียทุเมนกอลฮิกตุอินกัทยังโตกินนาปกทกเวนัสัลเลมายาเรดิโออาเตโปเอ็นกอลตานฮิกังไอทานัสัลเลมายาหวนเตกสามลายจวนก็หวนสามโตซากระดานตูรเลยกลายคัวระสุดาจวนอรินเหลาเดวไม่จวนกระบองตุโถจวนทีรกลายชวกตัดไม่กลายชุนจอมเจละมิริงโรเรากับมุตตไม่กลายชวกะสิลายเตะเอามาบางินรำบวยลายอันผูมาจวนกังไงเงียบบุรุมายอารวงโปกะหาละกะหาจวจวนหวนจูกะสามชุนจอมเลยหวนสามนั้นนิมหาจูกลายขวราจวนกะดาลูดเวบกเรย์โปกะดามาจวนกะเลยไหลจูอักขัดตามายอดังจูกะลายจุยเลยกะลายโจเมวจวนอัดลายตะขบไม่หวนโปจูสามชุนจอมโตเหลาจวนทำละมากะเพลายจวนลุงถิลจวนมีรนบุมตามายมักกะติขบมายจุดเดียกะกลเพทำมากะลมลายจวนทอริชุยอังจวนริชัวกะกันไงทักเจียนเดวจวนทอมจูไอ้ส่วนกวลเร่งมายมักโปกติขบไม่ไอ้ส่วนกวลตากเร่งอาจวนทิลปังไอ้นี่เราติกะเสียกันอินนัลลักจวงเราว่ากะโหจุยตักงาลนี่กะโหนัวจวนเองทอมดังลำมาจุกะเสจุยเราว่ากะเสียจุยตักเราว่าจวนกะมุจุยไม่บกอตุกละมาโปจวนกันเหล่าเดียววางินหวนละมาโปจวนกะกัลช่างอำจิเราว่าชวนกะมุจูกงขาร์จูอารณินห้องช่วยมายกะหารจกไม่กะหารนัวจวนกันเนจวนมีปลีเฮียนกวงหินรันจนลูตาอันนุ่งละมาจวนกวงปฐมดังอันโลจนเลยกะไปนักจวนเกมาเงยจูกวงชูงาจวนกะเหลาอมากะเมลาจวนนุนนักในตัวเราตีจูอาเซียดขบไม่กวงดังกับมูเลจวนกันอุปุยเลกะฟาเตปานิโปอันเราอมานิจูกันนุอินมิรันซอยนกนกบางจวนกะหารชวกลลมายกะมุมังนิสีขานเชียงไม่ขานตักอังตัดขานกะเรอังลอยเสียอามักโปกติเลนี่กะหารนัวจวนหวนละมาโปกัลตะจวงเราจวนหวนละมากะกัลเราชวนลำจวนกะดำเราโถเตจุกะสอยกะมุจุยเลงหานไม่บกจุดเดียกะมูจูอามามียังเท้าจวนกวงจูอารอนโซนดุดเลตามายกันนูบกจวนมินซอยหัดเลยจุดอาเจจงกังไงจูอัฐไทยตุลวะหัวนาชวนกะกะละกะรูเราหายชวนจูนิเวลจูกะดาสนเลเวกะกะทิลฮัลวะเปจูกะดาลูตาเฮตีงากะดาลูนัวฮิจวนกะมุมังละมาโปข้างกวงจงเทนเฮาคะกะมุงไอตามีละวันนิจูทิลมักเวตักจุนินกะเสียนี่รำหวยเจ้าสวลตัวนักรันสอยตัวรีปุชิลทิลตัวนี้อามาตะกะฮิจูปะเตลำเดียวนิมาเซละจักบักตักไม่เลยหวยเส้นตักอันยังลอยอาทิลตนสอยมาอินอาทิลตีปะขัดฮีหันสอยมาสลุกิละไว้ขัดจูสบัวละมาโซนกระรำชัวกะเฮตียงกระรำชัวฮิจวนเหลาละมากาเฟปุยเตอันตามินจุติยากงกันหันกันไล่เตจวนกันทั้งไม่อาจวนนาวเตจับโถมรันชวกตามายกันเรียนเชียงกันกันในจวนสเกยเฮียนมีเราเอ็นรังไม่นิจูกันการอาคารลำเนียงเวลบากอัตลาตุโอมโลเวจุติยมินเปตุมตักสิลวาจวนเกจวนกะกตุมบิกโลวะกันเอ็นรังนัวจวนอากาศเลียมจุยตานีกันโหละมาจวนกันจนลายจวนกันจนละทั้งไม่อาจวนควยเฮียนเหลาอมากะกะละปุยเตจวนินอาจวนในจากโถเตจูอันสวยมายเกจวนกะจุกกะลุกะกะจุกละโซตาเวกมายนี่กะลักจอนนัวฮิจวนกะเทียนเตจวนหวยเส้นเลปามินติตามายกะทิลตนาเฮียนลูโฉตาละเฮตียงกะรำชวนนี่ขัวเวลาเตเฮียนมิดังส้มละวะมาเนียกัลไม่รวมที่มีกันนี่สะโจลรำกะกัลโปเฮียน
mani chau chuan ka kala voi ni ngot mai sangal rual ka ti tlan nuwa chuan sangal somnga omvel chu ka kap thlu ve lau mai ka ka thlu nuwa chuan anatlai lu tuk chuang lo patin thlam lam pan puitum chuan kapu phei tanga la chutia konga sangal pupa ka kallai chuan ka thil puak chu an ron khoi le thina ke chuan tunge moi ni le ti pa kanin toy ma wanga kan hoile chuan tu mala chu mu tu reng reng chu anom si lo ka kal le nuwa chuan chiang zet mai chuan min pot thlu tamaya ka hoile chuan no pang kumni mi vel tur chuan ting chung chuan mi lo en reng maya enge ni ipoi soi kan em ni kan ti chuan chu no pang chuan o thum zet mai hian ka that ve don che aron ti tamai ni chu keila mani to ka in la huai ve ti taka ka chole de ve ta sak maya ma se khoilam atange miron khoi po ti hriat lovin min beng ta sok mai chu tiang mu theilo in sual pui chu hreum ka te hle maya ka sanghal ka chu ka puwa ka kal chhun zom le mai bok ma se thuipo ka kalma chuan ka hnunglam atang chuan tha chak zet mai chuan min nam thluwa sangal po chuan min del bet nga lani chutia sangal min del bet tu le hanlen thosan ka tum po chuan ka zo ta reng lo maya kalua te chuan kutwat tak mai hian miron huana avo thaboka kamor chuak thei ni ma in ka in hria ka thi ngei karin to wangin ka thei top chua chuan kan tang le a chui nuwa chuan ka tal chuak thei ta rama ka silai te ka char nuwa chuan kaumna tanga thlam hnai ber lam chu ka pana ka pathen chuan pushia te pa fan lo ria ka sa chu wala tur le azad vea insem tura ka ti nuwa chuan an pa fa chun ol samte chuan valam ya azana zan chuan anni pa fa ne chuan kan ho ta ni khatiang ka ton nu tang kha chuan tun thleng hian ram hoi lampang hi ka chau to ngai lowa khatiang ka tona ka hlau ema wang khan adoi po hi ka doi pha zo ta kin ka in hriani ka le khazir lai min lo en pui ke hi lekha thiam thei tia soi tur ka ni lem lowa ka shat lak ve wang hian zanama po hian zandar ko atanga dar kha thleng vel hi chu ka zer dan tlang pui thina niya dar ka thum vel bak hi kamongai me lowa chuti chuan pol som pani kha farsa chi ka pa sa zan khat ka zer tran don chau tia chuan kamutaron chuak em maya hanmen lui ka tumpo chuan kamen lui thailo wangin kalo mut ho chu kan harle chuan dar khat vel halo ri to ni kan zer chunjom le nga la ka thiam sa chu mai mi ching chung chuan ka soya chutiang ka soi lai chuan ka not thei ngelen tura kan men lai chuan ka ma chi a chuan me chetle rol chuan kha be dom me chuan ka le khazir lai chu melo en ve ni chu makati hle maya naw pani me chia nei mai la ka naw te chu ani lo ve ve ti chu ka chiang mai sia ka hnung lama kan hoi lain alo bo ta dai mai ni chu chutianga bo nuwa chuan ke chuan ka hlau zui lem lo wangin ka zer chhunjom le maya atuk lama te khulo wara kan ngai tu chian chuan maktak mai ka hlau ta tel mai ni chu ka pa bula ka sei chuan le khazir indu tholai ni boknen ka pa chuan sitting room lama zir turin min tia kumdang se la po kha me chia khan min tlo sui ngai tami lawani katha keimain ka mu tho hi hanjep tel le talok ila mi hian dam lai than mu le aum thin thu te hi an soi fo thina ma se ke chuan enga wa ka ngai san lo zan khadru mamut pa tu ber lam ka hoi lai chuan tu ber zona chuan keim ang chi min hnung chon zonga ding chu ka mu tamaya kanen chian chuan keim ang nge chu ni si chutia khoi tuma ka kal phelai chuan boru ka chha tham ral ta dat mai ni chu khami ka tana tang ka chuan damlai tha aum ngei ti hi koi ve ta bok hostel sang ka school lu tum na hi aizol kho chunga na chuan ai thaum lo an tiang kha ni ve a
sarkara lut tura an som pon du lo khan ni ve ngata chutiang khop chuan zirna lama po an sang viau maya kapa te chuan hostela min dan tuma kalu ma tang chuan kapa chuan hostel anina wang hian engema muang ten anin soi thina khoi hostel ma hi asang lo ti hi hriat tur ti thu te chuan hostela min da lu tum chuan school lam chu kan pan suita ka omatanga kar khana chuan kan thian pa bakha chuan ram huai muang chuan a in soya kan han zo chian chuan heti hian athil ton dan chu soita ka zuna chhoe ma wangin zunina ko ma chutianga zunina kom lai chuan ventilation atang chuan mitmulian te mai hian milo en reng mai ani chu atia warden kan ril nuwa chuan amalama hostel atanga chuaruk tumin dot anlo soina sato wa nge ni warden chuan chutiang chu engma omlo ti mu turin min tia ani po chu kalzui le maya kan thianpa po chu ti boi tu em omlo chuan ala om chhun zom ve reng thowa zan khat kamu chu kapuan haron pot tu anoma wangin puan chu kapot let ve a kan khum he chhong ani wangin a hnuai mi chuan miron fiama ka ngai maya chutia kapuan aron pot le ta tia chuan kanin nak chuan ka thian pa chu tui tak chuan alo mureng mai sia ka hlau tatlat maya kaw chuak taringot maya warden aron kal chuan ka hlau ti hriata wangin min hau lo chuan atuk lama ka pa te ka hmu du tho ka hrila ka pa bula ka thil ton zong ka soi chuan ka mela po chuan ka hlau tak ti lang ani ang chu hostel atang chomin la chuakin in lama tang chuan ka kal chhun zom ta ni khami ka ton ba kha chu ka tong zui tami lo bok ram huai lunglum tuna ka thil ton karan soi tur hi kumsom thum lai chu liam ve to ome ahun lai kha chuan ka hlau ve khop mai kha thil kan ton lai khan pol sari vel ka zir ve to ome kan thian ho chuan indian ni school chol chu rem changa kan la lui kormu alan ti mai a chuan sanga wo kan tuma choi khamlama chuan kan chuak nga la kalpa chuan a wok na tur khang te chu kan la tela khang te kan lak zo chuan kan kal chhun zom zela kan thlen chuan kan hana wok po chuan rinai tak chuan kan vot nem khop maya kan holama chuan mi po an chol fo na thlimwal kan ti mai ko tlanga chuan kan thu ha chola kan thu tha chol lai chuan kan chaklama chuan kuk thom aron oma hoi khatna chuan kan chhon du lowa a voi ni na chuan kan chhon ta chutinga kan chhon nu a chuan a re zui mak maya kal le kan tum lai chuan kuk thom lo chhon anam tang chuan lung lian pui mai lum thom ni om tak chu aron chuak tel tat mai ni chu ke ni chu theyang chuan kan tlan che zuya kan tlan chiat nu a chuan kanom na thleng lo chi a chuan lunglum thom po chu re zui zel maya keibo ka thin chu arim ro lek lek mai ani chutianga kalom huna tanga kan han hau nuwa chuan ama miang bok chuan lunglum thom chu aron ri thale tabuan bon mai ama miang bok chuan aron thleng thasi lo chuan atop zui le dai maya kan ngai tua chian chuan thilpa ngai ni lo ti ka hria ka thian te chu kal chak deuh tur chuan ka tia in kan thlen hnuwa ka pa bula ka soi chuan ram huai lunglum thom ani chu an lo thleng tak tak ngai lo tur ani ngai lo ve atia ma se ahun lai kha chuan lo om du ve tak chu ni ruang phur driver thil ton mak chu kan khuwa tangin khosakol samjok pe sein aizola kanom nuwa ka thil ton hi karon soido na soitran tak tak main kan kholama ka thil ton hi kan ta langlu kange ke hi thla le ram hoi lampang hi ka oi ngai lem lowa kan khuwa po hian veng mor deuh om kan nia kanin bulloka hian thlan mual hlui ya oma veng dang nen in kalpona lai bul mai nia wangin kalen don po hian thlan mual rang chon ka kal mai thina thlan mual pialama nu pakhat chu aboral thot maya an pa hi kanin bul maya thlan mual an man lai khan an lo phum ve man to ni ome
kan mi thin adam laya lo dil to angin an pa thlan bula chuan chu kan mi thinu chu an phuma zan lama khoharin lama chuan kaleng pheya kan section han ni chi lova khoharini ro ria katum lem lo zana ka ho phei chu thlan muala chuan thom ka hriata wangin tutin mo chance nein om tak mielin ti in en thak tumril ru chuan ka pan hnaya kanen chuan voinama kan phum tak thlan vur bum chunga chuan mi pale hmeichhia hian lo oma ken thla ti an hriat nan kan kho chuan anni pahni chu kalaman lo hoya ma se minung anni to lo ti hriat tak mai hian an mel taka chu ka mu thei reng lo second som don kaninen nuwa chuan an bo zui le ta dai mai ni chu lawena poin lo chuan ka ho zuya thingtlang lama tanga ezon na ol samdeu be sein khopui lama kan pem nuwa chuan rinai takin thingtlang ai ngot chuan khosak po alo nuam jok phian maya delia in hlo top chu a hlok lo ti ka hria chanchin bu an chua driver an du thu te chu ka hmuwa number te line ka ba be popa chanchin tlang puite kanin ril nuwa chuan ka biak pa chuan atuk lama kal ngal tur chu min tia ke po tuk lama chuan ka kala license kalo nei sa bok nen an du zong tak kalo ni niang chu min la chu anita der maya chu tinga kai biak lai chuan ka pu chu an ron ko la thingtlang lama chuan arwang da tur om thu te han ron soya ke chu kan hatran na la re lo viu ma se vakal tur chu min tia ke po chuan max score that la ya ni wangin ka kal ve mai boka ruang ka badana tur hi aizola tanga kilometer somriat velania khuwa thimma chunan khuwa chu ka bathenga cho kalai lo bok nen cho te ka bar zunga chu nuwa chunai zo lampan chuan mani chok chuan ka chuak sui le ta ni khoba thumvel ka tlan pel to tia chuan kong chakna tang hian ka motor khan lai chu miron vom le thina avoi ni na chuan tungi nia iron vom ri ngota ka ti chuan thom chu re zui wang mai chu tianga thom te re nuwa tlan le mai ka tum chuan ka motor chu anung thei ta reng lo maya kanen fia kan start le chuan thadeu chuan anung le maya thatak chuan ka tlan ve le mai bok chu tia khoni vel ka tlan pe le nuwa chuan ka motor chu ami sang mai chuan ron oma ka tlan tha hlei thei ta reng lo mai ka chuka kanen fia tinun le tuma motor chunga kan lo le chuan motor chunga chumi pakhat hi lo thu ve reng maya a mela chuan danglam na om lem lo nen enga tinge lo thut ve ngota kan ti chuan ani chu ron hoya amit menga chuan var lai reng om lo chuna mit meng chu atum fai ve maya ka hlau ve deu wangin ka tol son na lama kongka kalo kal ngit lo bok nen pona chun ka tla chuwa ka chutia katlak nuwa kanin le chuan chu pa chu alo bo zui le ta dai mai ni chu abo nuwa chu motor chu start le in anung thale thei to a chutiang te nu ni wang chuan katlan chak dewa engma thom danglam hrelo chuan ai zol chu ka thleng zui ta ni khami nu tang kha chuan voi khat ma mani in arwang phurin ka kal ngai tami lawani midang te ka hruai then nuwa hi chuan thom danglam engma ka tong ngai tami lo bok kain luana pa tha kan khuwa hian BA thleng zirna hi chu omma se BA thlenga mani khuwa hanzir chu tin aizol lama borwa khip te adang lam takin tin in lua chaba om turin ka kal ve roi maya kapi te na in lua tur ka hmu ma chu kom hria kar khat vel kom ren ron nuwa chuan kongpui bul maya chuan in lua tur that mai ron oma aman cho atlom bok nen ke in lua tur mamo to cho ken suan lut ve roi mai kom tira chuan engma thil dang lam ka tong lem lowa ka lua tanga thakhat na hnu vela chuan ka chome cho lo khoi thin tu anom ti hriat mai hian chome thing hi alo zo zel maya a zo zel taka chuan kaning ve deuh tu nen zana chuan ka chang ru ta ni dar som pani vela chuan thom chu ron ri rak maya thom omna lama ka vakal chuan alo thim bok nen kain chui khut maya
engma hreman lo chuan ka chawhmeh thing khoi thin tu chu a bota niang chu atuk lama po chuan zanang tho chuan dar som pahnih vela bok chuan thawm chu ron om lia kawain chian chuan min hnung chhon zawng hian pakhat hian ding chung hian ka chawhmeh thing chu lo eya ke chuan tungei ni ka ti chuan ani chu ron le hoya a hmel kanen chuan pawalai lam kumsom thum le parut mi vel om tur chu maidang vek hian kalamaron hoya milo ena ka hlau ema wangin ka hau chiama chumi hnuwa chuan in chung lama katlan chowa in nei tu te ka kai tho hnuwa chuan anni chuan hlau omani lo thu te chuan soya ma se ka hlau nganga niang chuang hal ka du thu te ka hrila anni chuan khoyama min soi dar saksu antia luaman po pe ka ngai lo thu te han soi boka ke po chuan ka soi chua sak don lo thu te ka hrila atu jinga chuan ka pu te in lama chuan kom phei zui le ta hriani khatia kong pui bul mai ni si tlom te a luatir an han phan na chan te kha khatiang kha thilom dan lo ni wang kha halo nia khatiang ka ton nuwa kha chuan hoi khatma in tlom te man hi aman phu lo tha ni si chuan ka lua du ngai tam mi lo wani khata tang khan tun thleng hian ram hoi lampang chi hi chu ka tong ngai tam mi lo bok pi hre wi tha tuna karon soi tu re hi keima tuna ni lowa kan pian ve malam de mi Christian na alo lu tan tir lai vela mi khani in ngai thla kanom jok nan ka tunang hian kan dale mayanga kan khuwa chuan chanchin tha alo lu ve to bangin Christian kan ne ve de ovek towa pi hrewi phanu chu adam lo thut maya kan bol pu berla Christian a ain pek to bangin in thoina lampang tingai to si lowa kapa lo lama ri arenga wangin kanu nen chuan chhuna pi hrewi te na chuan kan valenga pi hrewi chuan ar chu alo man meka kanu chuan enge ti don te zo chuan pi hrewi chuan kan bol pu berlain Christian a minin le sana hei keiman in thoina hi ka boi pui mai dona ni hi inrin pathiana in thilat thei zo kang ti in kanu chuan lo enila atia pi hrewi chu komchar lama chuan ar chu angonga bazai chuma chumi hnuwa chuan a phanu khuma mu reng chu thisen chuan aumna bulvel chu a the kuala chumi zawa chuan a bengko ma le aka tlema farlu ta chumi hnuwa chuan anin hnuai lama banbula chuan le lai khuara chuta chuan thisen te chu a phum zuya ati zawa chuan kanu nen chuan pa ngai takati ti lein chumi hnuwa keini po kan ho zui ta ni pi hrewi thoina man chu a thok thawak lo nge ni akar khatna vela chuna boral zui tamaya a boral chana hian kan bol pu chu a pu tatlat maya hetianga a phanu a boral nu loka hian an pa po chu enge a thi chan tak riat lo chuna boral zui le maya a hriaten soidan chuan khatian pa in Christian ain peksan nuwa kha chuan an nu chuan i khoma i mut pui thin nge mai i phat sanania ila hredon khopalo matia hetianga tia tanga kar khatna vela hian anilum ailai chu apuma chuan ran nungalut ang mai chuan aron pong pop pop maya chum hnuwa chuan a boral ta ni mai nan soya a pasal na boral san hnuwa chuan pi hrewi chu a chena tul mai ama chuan zantin mai chuan a in thoi thina pona chhuwa ve te hian mani le mani chu a in bemol mol thina miyang mai chuna omto ani ber mai chu chumi hnuwa po pon po hi a chuang ngai mang to lowa chutianga an threnom ten zan lama arman thom om ngai to lo wanga ainan ve nak chuan arwang chu khoi hriom khopin lo rim che to ni aban a phara veka wangin kuang po siam lovin an phum zuya an phuma tanga thakhat na hnu vela pido thangin te thil ton hi hantar lan chhun zomila pi hrewi a thi hnuwa kha chuan kan pa leng chuak tur po kha len chuak a phal lo pho thina chung kwa kanom kim thap lai chuan zan khat chu kan kom thlang lama chuan sanghar hi anon ram che maya kan pa chuan kazuk enange hatia akal hlan chuan khan chu ka tang hian enge monitlari bur thom ka hria
ka vai nak chuan pi hrewi chuan a thi laia me lang chi pu khan mi lo en reng mai ni chu ka hlau lu tuk chu ka au chuak thot maya chu nuwa chuan kan pa alo tlan chole nuwa chuan pi hrewi thla chu eng tik lai nge a bo po ka hrelo a bo zui tamai ni hatia puro thu mate thil ton ni hi hanta lang le ta ila khatianga pi hrewi boral nuwa kha chuan adam lai tang towa loin ngei lo sa kani bok ne milo tlo kha chu ka ring khop maya ka theyang angin ke ma bok lo in bua sai ve a zan kha chu kan pha te chu an leng ka kanu nen chuan ina chuan kan ti ti ya kan ti ti zo chuan ke chuan kan ha thok ka chau deu wangin kamu zuya kamulai chu kodobot em mai chuan kangal re karon mana chu nuwa chuan khum noi lama chamin nuk phei tamaya kanu chu ka ko wata mei tu lai ni na aron kala khum tlanga kaloin man beta mo chuan kanu chuan khum noi han en chuan pi hrewi thla chu zuk mo ve ta a thingken chu a thlawa atlan zui ta mai chutianga min potlu tangyal dona ka hriata wangin kanu thing thlau chu ka chara khum noi lama chuan kan vaya hemi nuwa hi chuan khoilama nge kalpo ka hrelo ka kemin potu po chu bo zui ta ni ka chhuwa nuwa chuan kan thenom te mi pathum lai mai chun lo kala kan nu chuan alo puna lo ni kanin kan hanen chhuwa nuwa po chuan engma kan humi alowa hemi nuwa hi chuan pi hrewi thla hian van nei thlak takin min ti buai zui tami alowani atiani khami chin kha pi hrewi thla kan soi thei tok chuni mai se helo po tong tam takanuma nidanga kanon tarlan chunjong mai don nia pubol liana leng khuwa aram riana aram huai nan ti der kumsang kha zakwa som thumbor vel kha nia trum kha chu pubolina te hian chung ko dang pakhat chau nen lo bingan nei du na ni kha chu ama chawaram riakin ana ban vel nuwa e ronga han bola zandar sari vena chu e ani chutia choi lai chuan aripa thama tang chuan chiang tak mai hian bolian tinan ron ko wa tumaram riak danganum lo nia hriata wangin aripa thlaunom chu a han thlek ren ro na a chang lem lawa a hnu dewa chuan bolian tinan ron aule ta chutai ro chuan enge ni tinalo changa aripa thama tang chuan hei iripa hi akwa thalo thut maya a chawang reng viau mai khuwa kan zon ho do na iron telve manem an ron tia pubol liana chuan o mane cho kanei khamanga kalo chho don nia tinga chang mai ni o me ti chuan a choina te chu a seng fela a puan thua te chu tel fela ipte puile chem chau akin aripa thlam lam chu pan chho ta ni thlam han thlen don hna chuan mi som rol vel om hi anlo tong ri nak nak maya thama thlen chho chuan an thoma tanga lan danin anlo chuak fel man chi ani o me milo nga ve bok om tak tia phun bal balin kholam panina zui ve ta ariat phak to vela tong ri mar om chu phak tumin chak takina kala aum phathei ta reng lo mai ngai thalo le reng hlel tak chung chuna zui zel ta thowa kong pui an chua chho chuan phak ngei tumina kal chak zuala akal chak le an kal chak zual ve somati mai turin a mu phak lo na chin an tong ri a hriat theina tok sia chuan ami te chu anum zel maya khuwa thlen thlengina phak talowa khuwa chuan aripa ina atlan lu de wata aripa chuan tapchaka avok cholo chuma alo chok su maya damlo mel reng apulowa puboiliana chuan kha vok choi chuma ni mo tina bia aripa chuan nie lo leng thuro tina lo chang ve mai bok puboiliana maktilu tuk chu kongka bula ding chungina han ngoi wanga engdang ma soi talo chuan anin lampanin a ho santani ina ba thlen chuan a chungte chuan a zana lo ho ta chu makti takin an lo ena a chungte bula chuan a thil ton chu soya ama ko tu te chu aram huan ni nge en ring ta ni ti chuna tu singa chuan aripa ina waleng lea a thil ton te chu awasila
aripa chu chumini a chuan aloram chuak reng lo mai ram hoi ho po he chang chuan an lo phok ve thin ani don hi tin an nui dun ta hak mai ani artlang khuwa laldo khama papa lian hlira lal lai nia he thila thlen kum hi chiang taka soya har to hle maya artlang khuwa te chuan kelkang khoram deplama lowan neya rale lam chu kelkang le buang khoram ani to maya anni point chu lowatan nei veya heng khoba thum te hian lo anin wa zom hlomani artlang khuwa chuan papel tak pakhat kap thianga uma alo chu ram record lama wa thlain buang khuwa te nen anin ri chi ani buang khuwa te chuan an lo mun zol rem la ya chuan thlam sa howin anin bo khoma he anin bok na hi kap thianga lo tang point nai te ania bo senga hun chowa zanam bo ruak po abo deuh tran to bo sengin mitam zok chu raman riak hloma kap thianga po chu ariak veya zan kha chu ripa buang kholam mi thlam atang chuan min chan ro u ti amang ang tak au thom hi hria amutna tang chuna tho chuaka bo kariak ho chu in thian pa chu han chan ta cheu tina awa tuma reng in an chon lo wang le chan tuma han che chuak mel om lo wangin chan tum chuna in bua sai ta ni atham kong khar dap chu apot phoi thot maya me cher siamin chemle ipte puine ra le lama buang khopa mang au thom na chuna tlan pheya lo hlau su kalau kale tin au pa lo bok thlama ba thlen don hnaia chuan au thom po chu re ta de maya thlama chuna han lu ta buang khopa chu thlam chuata lo le reng maya biak po biak hlei thei lo wangin kap thinga chuan tuite tula athiamang angin han boi som veya tlema har deuh hnuwa chuan meite eng turin a hrila kap thinga chuan thuk mai chu chem ala engti jiange tin thil thlen dan chu zota buang khopa chuan heti hian lo changa ka han mu kha kamu hil don to kanin le tur kha kabul mai tangin chesu karu thu mania aron tia tungi malo mu ve tamai chu tin ngok ka han tuma ka ki waron huana airing le por jok ma hian chesu karu thu mania aron tilea fin fia tuma ka hanin beng kang tur chu a mel po ka mo main min ching ta shep mai ni local lo lang chuan ka thing eng atia buang khopa chu lom hle maya kap thianga po an khuwa zin tur te na soma buan seng zawa olen line kap thianga chu awazin tange ya arpui tuilai alo tal sakhial ani ome Mizoram kho chaklam biate khuwa khian ngodur thade mai kharzol ram manti chuama kharzol ngopan na konga hian lueluanga kurunga ombok chu kurung kama chuan ngeu kunglian le sang tak mai dinga ale rami pui mupuin bu a chep bokani he ngeu kung zaitum hian kumsang kha zakwa somnga pasari mauta mal ka khan papa nian riak lu ta an thing zai dur chu na chang kho zirtir tu ta tur nin an soya ngeu thing chu lianin mi pani tan ngot chuan ki po har le maya a beipon be re le maya an ki zawa chuan akung bul lam zaitlak lo lai ni an riat chu lumbo mai lovin an thing zaina chaka chuan an hung fela an thing ki chu an zai tran ta ni a phel le lam an zai tran mek tia chuan inrin lok na om man mi lovin an thing zaina chaka an thing ki bul lam an hun rem sa thlap chu aron lum ta thut maya an thing zai lai chu ron dela a hnoi zoga tang phei chu a in sa seng ve man talowa thing tum chuna del hlum ta ni a chung zoga tang chu khuwa zol ko na tlan wata hemini la la hian biate khuwa mi mitlom ngai ten ruang chu la in khuan thlen pui ta ni he chiana thlen tang hian helai ram vela hian thomak tak tak an hre thina thing ki ri ru thom te lunglum ri hum thom te chu hriat tur tam khop mai ma se thing tlu le an thom hriat thin nu ma engma mu turom ngai lowa mei chiale doi fal deuh te tan phei chuan chuninga po an thing ki na mun kurung le chevel po chu mani han pal tlang an ngam lo fo mai fe holam le kan lam te chuan thurol pui turan zong roi mai thina
an thingki le lam chu kurung chunga chuna in kham kai ru maya a huai sen zual te chuan he thing tuluang hi kalkai nan takan hmang thina a thinga lian boka he thing tuluang po hi le lam cha mani se lason tur point patling som rual donin an chai fe ngai khopa lian turani tu khat chu kurung chunga thingin kham kai chu azar buk chopina bo mi maya Fekal zinga tlangwal huai sen deuh te chuan a bul vel te chu anan en velawat te wata nu sona nu ma emo a bo dai dan hanrin zon theina nu ma eng ma mu ani lawa zanlama thomak tak tak om thin ringot po a tri bai om to sa nen lak bo na nu ma eng ma mu turam lawa thing lian thanel nul tak mai azar buk chapan bo dai mai chu chulai mun tri bai om na chu a bel cha hle ani nu ma mo turam silawa thomak tak tak hria turam thin te thing tuluang azar buk chapa about mai te chu mishing thil ti ni an hria theilo wangin ram hoina thoni nge nan po ta berani mi then khat chuan muin bu chena na an man thing kung te hi ram hoinan chen chil du wangin ki mi alo tur an ti ve bok huna kal dewa an thom hria thin te aziom deuh tak nuwa chuan an thing zai ma bak te chu midang in an zai chhun zom lea ma se eng har sat nama an to chhun zom talim lo ani o me